dam do tha emi kan thlai atang te le helai kan tual to nim atanga dam do tha tak tak kan ti te kan thlerin kan ngai thlau lenga chuan khang hu thatta Dr. Sil Rampana khang hu me tuma kam thu fai that lo chuanin nam tha thei hem mem takani mani bial nu bial pa te bula ngam pa taka zoi deuh sa pathuru khan cham pol vel po in thlaron om takani ma se atui ti mi le ngeina mi tan chuan sa tluka chawhme tui le chople chila cho e ti tui tu malte vitamin thatak ani rangota atui le tui lo lam ai ma in thise na ta na thatna le tangkai na lam hi I han thlur bing don teng chuanin khang hu hi a scientific minga chuan acacia penata or Senegalia penata ti ni a sapho chuanin climbing wattle an ti a vai ho chuanin adari khadiravali an ti boka thingzar peng zam chi na moi tak sei tak tak inzar phar thui thei tak le hling zum that tak le chunna tak nei ani a Southeast Asia tanga ron chor chok nin India ram puma butur ama Himalaya tlang bom khang hu thlengin butur amani India ram chuanin khang hui Ayurveda Siddha medicine atan an hmang tangkai hle a chuan Ayurveda chuan ari latak hadira tin an vuah nge ni chuanin Indu yak kolunto tender leaves tin Siddha medicine chuan an vuah boka khang huai hianin heng vitamin chung te hi amawangin resel na ta na tangkai hle chungte chu chakna energy kan ti kha nia chuan calories ania fiber calcium phosphorus iron vitamin A thiamin vitamin B riboflavin vitamin B chuan niacin vitamin B3 vitamin C ten ni chuan a thatna te khang hu hian thatna chi hrang a neia chungte chu luna ate khosik taksana na chokna hritlang omna asthma khak le bolhlo pai chok tu pumna chopai troi thatna digestion mo chuan eisual tur thattu antitoxin le antivenom zun in ti te serna le thip kan ti ate hani puam le thi kan ti te thau chi pai tu thin thrisel na te ani a heng baka thatna dang le man tangkai dan chu hetiang hi ni akuang kau stem le akung hi phar leprosy kan ti te le tai tan damdo tha le liamen kulnan a tha hle bawk ani akung le a hna a zawai hian hritlang khawsik nar ping luna hmeichhe ser atanga bawlhhlawh var chhuak le kang en kolnan a tha hle a kawr hawng hemi pil kan ti hi toha asthma en kolnan a tha hle bawk ani chuan a hman dan chu pakhatna chuan a kawr hawng pil kan ti kha chhum tui in hi luak dan na le thaw cham an ti atan a hman theia puitling tan ni tin chawi hmain ml somthum tanga somnga in thei ni a naupang tan ml som atanga som ni in thin a poilo bawk ani chuan panihna chuanin a hnah hel den som tui hi pum nuam lo han ni thi le tawih veng tu atan zunsa le pem pun tur ven nan puitling tan ml som ni atanga som thum naupang tan ml som atanga som ni ei thin a tha hle ani tichuan nitin a kuang zar hel maw fe fawh thin hi asthma tan a tha hle a ani thi dan nan a hnah hel le zira le chini nen a thial pawh a tha tin luna taksana le khawsik tan pawh tha ni chuan palina chuanin a hnah no zik chhum hi naupang pumpui chak lo tan ml som ni atanga som thum in tir a tha a naute kum chan ve mi tan ml nga atanga som pek a poilo thei bawk ani chu chuan pangana chuan a hnah den som tui le bawng hnute pawlh hi naupang ek hring le chapai tawih tha lo tan a chunga tar lan ang zat tho kian pek a poilo ni
akor ahong chhum tui hi ko thalo ta na tha a puitlinga email som thum atanga somnga naupanga email som atanga som thum thleng pek thei ni a pasarihna chuan ni tin a zungden som tui glass khat hi voi khat in thin ta hian ruh se le thana ta na tha hle ani pariatna chuan azar tang gram nga emo ruk emo sor tui ni tin voi ni ninga chung inin khu hi damdawi tha tak ani ron ti boka chuan ramhmul damdawi herbalism le tol chuak damdawi traditional medicines te hi UNDRIP article 24 sub number 1 le 2 in atar lan angin khovel nam tin te hian zalian takin keimani zone thewa in kol nan kan bang tangkai thea chuti line damdawi pa ngai allopathic medicines te ang bokin hong thalo side effect anei ve thei veka allopathy ain hong thalo anei lep deuh hlek zawk ti na mai ani a ti chuan hei wang hianin uchuak taka mani rin thua tongpawng ei vok vak lo tur le phim kur taka bang tangkai theuh turin tran ila thar theuh ang u ron ti chuan damdawi in thleng palo le doctor ron phave lo zo ko pil ril zawk a awm ten kan thu zia tein lo tangkai pui thin le ti tu te kan lo hria a feedback tam tak kan lo dong thina alom hle ani chuan tuna mi pawh hi chawhmeh tui leh man to tangkai tak leh lutak ani rualin damdawi tha tak ani tel thei bawk awangin in lo tangkai pui atan kan ron hlui leh cheu ni ron tia chuan hei thlalak kan hmu nga hei hi zunkawng leh mi ta lungawm tan tha ron tia kan hre deuh fur tawh mai thei tam tak chuan hei hi fakselna mi pakhatin thur te ron tia chu keni pon thur te kan ti anga maru chu comment section lama te kan tin nge kan lam ve thin kan sei ve thin te ka no sei ve le don ya thur te hi thin lem zia thin dan nen a pian hmangai nanga na thum nei le na li nei oma a chin hi hian damdawi ta na tha ve ve ti a ti chuan zunkawng lung om le mi ta lung om ta na tha a chuan pan pema hnawin damdawi tha tak ani bawk a thur te laka no thuma no khat bang tura chuma a tui in tur ani chuan thlai hring chi taka nora chawhmeh a kan hman thin anga ei pawh a theih tho ani pan leh pemah chuan nuai tuia naih tur ani bawk ani chuan hei chong tia cactus te pawh an tia hei palatana kan hman thin hi ania chu ziktu hi marini olni nia takin tianga tan hian lo hmang ve te pema bawlhhlawh luta zeiphila nemnan hmangrawh bawlhhlawh tang tih chhuah har sa a hip chhuak thei ni tia mai arngeng zang deh vak ngai lovin a ti chhuak thei a pangang hling hemi chong cactus hi damdawi tha tak ani a an taksa a pangang hling lut hi awlsam takin a hip chhuak thei ni a hman dan chu meya irawh thuk anga a sa thawkhat ta maw tih vel leh ila chhuak anga i zeipil anga pangang hling awmna ah khan i bel dawn ani tichuan minute reilo te ah pangang hling chu a lo chhuak tiam mai dawn ni tichuan he chong hi hmun dangah a thatna kan ron sei leh dawn nia hei hi thingpui fe ni a hei hi a hmanna kan sei dawn ni ke ui kan awm em pheikhawk bun ui tan a tha ron tia ke ui rehna tan a tha em chu thingpui fe hi ni ron ti chuan hei hi an test mah te i ke lo ui viaua hi pheikhawk bun pawh fel hre khawpa a ui thin ani chuan i bun dawnah thingpui fe tlem i pheikhawk ah khan han thun zeuh la a lo ui thin tawhna zawng kha a ti renga hei hian i bun ui lai nge pawh a ti reh mak thei ni a lo ui viau tawh ni chuanin i voi khat bun hnanah khan tlem a zawng a ui lo cham bang kha a awm ve mai thei a a hnungah chuanin bun hnan reng bik a ngai tawh dawn lo ni tichuan thlan hnih khat hnuah tlem han thun leh zeuh thin la pheikhawk bun ui i hre tawh ngai dawn lo ni lo ti ve rawh le bun ui ve lo mah la i chhungte zingah tal bun ui in awm chuan lo tih tir ve ngei dawn nia